Tuikwal Presbyterian Goshen Intermediate zir tu le zir tu zong te chibai vek ule voina kan zir tur hi zir lai palina thil siam enkol na ti kan zir don ani pathianin mishing hne na thil siam dang te enkol tura mo phorna apek thu kan zir dona tun lai khovela phei chuan hei hi apoimo em ani voina kan zir tur hi hlom thoma thena ni a pakhat na chuan pathianin thil siam te chunga thu nei tu a mishinga da mishing hian ramsa te angin pian puiral thwam kan nei thave lova saki angin kan chaklova saki angin kan tlan chak hek lo ama ero chu kan thluak fin na mangin ramsa te kan hne theya mun khorawa po e tur thar chwa dan kan thiamani Genesis bung khatsang samni pariata chuan pathianin mishing te chu in thla pung zela leilung lua khat tur le leilung chu an thu thua omti turina shila an du chuan an ti che theyang ti na ani lo thu thua omti ti hebrai tong chuan kabash ani a chumi omzia chu mishing ten leilung hi an thu hnuaya an da turani ti na ani pathianin thu nei na apek angin an tu dan angai enkol le re sak tur ti na ani mishing in kan mu na ber chu le atengya ni a rim tak le tei mataka thoka kan e tur thok chuak tura ti kan ni Genesis bung khatsang somni pariata chuan mishing te chuan tuya cheng sangha te borua ko om sawa te leya cheng ramsa te chunga thu an nei bok ti pathianin a shila chunga thu nei ti hi hebrai tungin rada ani a thil siam nun na nei dang te chu mishing ten an thunun turani ti na ani ama ero chu mishing ten thil nung dang te an du in an ti hlum thei ti na ani lo Genesis bung khata hian mishing ten so atan theile thlai an ringang ti a shila sa e phalna an la pelaw chu wangin mishing ten thil nung dang te chu an ti hlumin an ti nom na mai tur ani lo thil nung tin reng hi in mamo ton turin pathianin min siama chu wangin thil nung chunga thu nei tuwa min da ma se kan du a kan khoi chia tur an ni lova thataka enkol tu turin mo phorna min pizo kani pahni na chuan mishing chu pathian thil siam enkol tu ani Genesis bung nia chuan pathianin adama asiama eden huana ada ti kan hmu a adama chu huan enkol tu ni turin pathianin ada a enkol ti hebrai tong chuan avat ani a midang rongbol sak ti na ani pathian thil siam enkol chu engaya a ai o enkol turin pathianin mishing ada a mishing din mun chu ro pui hle ani chu wangin mishing te chu ti chetu ni lovin a chetur veng tu le siam thatu ni zok turin pathianin min be sei ani pathumna chuan leilung le achunga chengte enkol turin ruat kan ni kan chena khovel kan en chuan ram sang sanga mun zau tak tak ti chereu me kan ni a ram ngo te kan suata nungcha kan ti hlum boka khovel hian enkol tu anei lo emoti mai turani pathianin mishing te hne na mo phorna min pesi a kan mo phorna hi kan hlen tok lo ni in alang Genesis buwa hian thil siam thu alan nu lo ka mishing ten pathian thu an oi lo thu alang le a mishing te chu swalama an kalta a pathianin nung tura ati anga an nun lo awangin thil siam te po in an tuar ve ani tir ko pola chuan pathian thil siam te hi na tuar ang mai in roma an mani chan chuak tu tur pathian fa te an lo lan hun an ngak lal em ti in an siaka kovel siam chaturin krista ring tu te hi thil siam dang ten min lo ngak ringa lo ni leilunga pathian thil siam zinga ro pui ber chu mishing kan ni a pathianin ama an puin min siama pathian chu en kim chunga ro rel tu ani ang bokin mishing te chu leilung chunga ama ai o ro rel turin min da a ti chetu ni lovin thil siam te en kola rongbol sak turin min da zo kani khovel chemek siam thathi Christian te mo phorna tak ani ti zong kha kan zir lai ani a weina kan thup von chu rom bung riat chang kwa thil siam zong te chuan be se em in pathian fa te lo lan na chu an hak le si a ti ani a zona le chana te pakhat na kabash ti hi enge omzia mishing ten leilung hi an thun hnuaya an da turani ti na ani pahni na hebrai tong enkol soina kha enge avat ti ani a pathumna
thil siam ten pathian fa te lo lan hun an nga ka ni ti ziak tu khatunge tir kau pola palina chunga thu nei ti hebrai tonga soina kha enge rada pangana Genesis mong khatna a pathianin mishing te e tura ta na ape te kha eng tinge theile thlai ti zong kha kan zir lai te chuan ni e